Pasal cha rual khuma bung som pariatna rual khuma che ranzia le insual thiamna chu khotlang ti tam tu ani a palai kalte lal in an lu chuan upamin vungzi ka chuan lalpa kan lo thleng ta kalkonga chanchin kan run she ho a rual khuma po alo che thavia ni in kan sia an han ti lut bora lalpa chuan khai pu vungzi ka tila ni rengin in han kalna te in tluang mo nia kha in lo la tlai shetani lo chu hadam te u kara la thamsi in chaw to via wang alo ti sok soka afanu khomoi hne na chuan chemte puvungzi ka te ho hi an chola halang zukhon tur kha han chol thak sak ta che a han ti hala chutmun te an rem fel nu chuan upamin vungzi ka chuan an palai na chanchin te chu a soi zui ta a man le mwal te anin ne hun tur thlenga rem an ruat tlang vek thu te chu a soi ta a lalpa thanjing te chung kwa chu an lom hle maya rual khuma phei chu alom lutuka a hel hol nge ni don chhuata chuan a veiton seka upavungzi ka chuan rual khuma chu wal tu khwa in an ngai nat zia te chu a han soi le a lal thanjing a pu a fapa chuan a choi moi hle ani ti a hriat chuan alom ve hle ani reng la taka pasal tha ani na chu thu shan aya upa aza thiamin anung changa moi boka lal fapa ani na chu a chapo pui ho lo boka thom ngai ko nga la tun an tluk phak bok si lo lalpa chuan ka fapa hi zong ke pon ka tluk lavani rual zong a khum nge ye ati ta hial reng ani ni ti arala rual khuma te chian thum po ol nen an mang chawa ramlama an chuak tluk tluka thang shimale parlo mi po run hun leng dun to in an hlim thin hle a rual khuma le ral bila chuan an thian pa te nu pa chu an hlim puin an ina po an chuang kai ol lavani kang mun khwa po an lalpa ngil ne na le rual khuma pasal chaming thang khwa ani na chuan mi a hi pa pem lu thar po an om renga lal thanjing a chuan a khwa om tu to te chu alo nar ngai lo in za ni don an ni ta renga pasal chati a soi tur po an kat ven to nge ani rual khuma te chian thum ram wa kho chu ngal chang ho chuak vun to lu nen chuan ko chua an thu ha chola chuti lai chuan an lam pan hian mi pathum chu man mo zet khian an ron kal hlok hloka an lo thlen hnai hnu chuan rual khuma te chian thum chuan pasal tha zadu le anaw ti an ni ti an sha chuan rang takin an lo ding wata rual khuma chuan uzadul engthil nge di tangai le ti taka man mole helai hmunte inon thleng tak ni inchunga enge thleng alo ti sok soka zadul chu a han ding chol hleka tho hal chung hian rual khuma ku chu a chela lungche o takhian kan khwa chu meiwa pa chang zota dan khai poi lalpa mang vunga le len chim lal tin khara chu anin thurwala poi pasal chate poi lal mang vunga chuan a khoma len chim lal tin khara la in anaw rual lung lal hota chan puin a dil boka pasal cha za ni rualin kan kwa chu min ron run ta thut ani kan thei tok chuan kan tang ve na a kan in tam hle bok nen kan khwa chu kan chan zo talavani ti in a ching ngal rapa chung thu an chezet chu rual khuma te chian thum chu an thinarim em maya an mel mu po shi om khopina dur ngal kuya rual khuma chuan uzadul apoi hle mai engtin ge zik pui a om ati chuai raya pasal cha zadul chuan kan lal te chung kwa po sala an shuai ta ani kha keini ho cha hi kan chuak thei kan omani keini hian lu chum ban chum hwamin kan mi te chu chan tum ma ila kan vai thi emo ni zo kanga zwal ko tur tal kan dabangai ti in kan ron tlan cheta to pani in thiam lo si ril runa ti shat takhia na han thi a rual khuma chuan uzadul pasal cha indom kuna hun lave chanturin kan ril ru siama poi mo zo dama hela in lo thleng thei hi thi ai chuan a hlu zo ka sin ti te u khwai lut vat te ang a han ti a khwa chu an lut zui ta a lal in an thlen chuan rual khuma chuan apa lal thanjing chu a thu hriat te a shil ta veka lal le a upa te chu an thin rim khel maya lal chuan phuba kan lange turani len chim lal le rual lung lal te ma ni lu sei puite do tura poi la lan thu rual pui awangin dam reng tlak an ni lo
an thi ngei tur ani ati ta hmut maya tlang au pa sel vung ne na chuan ka pasal tha ti han ko khom ta che a han ti a tlang au pa chu chuak zui ta nga la upamin vungzi ka chuan lalpa ni e phuba chu kan lamul tur ani ti in alo tui ni ve boka a pasal tha ten lo thleng chuan engkim chiang takin pasal tha zarula chuan a soile ta veka an thin rim na chu puak ke lo chawani anin sum sham shama lalpa chuan kan u nau ten na sa takin chiat an to ka ni a kan thin rim tlang he ti po ka sha e khwa hi pasal tha zong zong in chua sana rem don lova khoveng tur tal kan inda angai don ani bol talal ni na lamkal in ti rila cha ang a han ti a ruwa khu ma chuan kapa ke ma ka zukalange a han ti a ral bina chuan ke po alo ti vata thangshi ma po ba na tum bik lo lalpa chuan ole zukal ta ula arang lamin in lo le le thwai don nia a han ti a ruwa khu ma ti chian ho chu an chuak nga la ruwa khu ma chuan thangshim I thom ngai nei hlu tak zetani ma se in lama lo omla ka du ani par lo mi mang an dan tu ka she thiam ania anu le pa naw ti engkin nge an om kan she bok si lawa a han ti a ral bil chuan ni e alo ti ve boka thangshima chuan she hle ma se a thian ti thu soi chu dik ati hle a ruang taka kal tura in ti in thangshima chuan in lama pan san ta a rual khu ma ti thian dun chu an kal ngal char chara heti lai hian len chi ma chuan poi pasal tha ti le rual lung pasal tha te chu anin kul hu ka pasal tha rual khu ma te khwa ka mun chu run le phot an tuma an run zwa an salman te le ra lak sum te chu in semin poi pasal tha te chuan an khwa an pan to don ani lai ngur puilian ati chung kwa chu len chim lal tin khara ina chuan chen be in an oma upamin ro khu maten upa pu an upamin te ina shen be in an om bokani poi pasal charwal mi za lai le len chim wa le rwalung wal te chu kang mun run turin an thok chuak le tamu mupa khumtung ram an pal tlang don lai chuan khumtung pasal cha vungzi ka le anaw te ram wak chuan an lo mu a poi pasal cha thahnem zet le lu sei pasal charwal te in pol nuk mai chu makan ti in an en thazui ta nga la kang mun run tu rakalan ni thu an shiat le an khoshen om wal tu run tu te an ni ti an shiat chuan an thinarin kher maya vungzi ka chuan anaw te pahni chu khwa a tir ho nga la an lal hne na an thil mu le thu shiat te chu thlen turin ati a ani chu anaw te pahni nen kang mun kholam panin pumpela an kala poile len chim wa rual te chu an tlan khal ta a pasal tha vungzi ka mitir ten an khwa an thlen chuan an lal buang thanga chu a thin rim hle maya a pasal tha te chu ko khom ngalin lalpa chuan heng poi pasal tha te hi len chim lal tin khara te nen an tang rual ani ngat mai kan chen om khwa run tu te nge an ni a ral mong taka kan om lai hian ke ni po kan in ral rin angai ta ani kang hun lam chan pui turin ka pasal tha lian tinga howin mi som nga thok chuak ula pasal tha sai ka pa howin khwa hi uluk takin lo veng bok ra u pasal tha lian tlinga te in chuak nga langa pasal tha vungzi ka le anaw te kang hun lam panin an chuak to boka anni chu in phak don lova heng poi pasal tha te hi in zui ru anga kang hun wa rual te che tla khuna kang mun wal rual te puin poi pasal tha te chu an hnung lama tangin in norve don nia a han ti a wal rual te chuan an nal parem ruat na chu fingan ti in an ngai sang hle maya chuak tur chuan mani in lampanin an ho ta sang sanga muang chang lovin pasal tha lian thlinga le anaw te chu an chuak zui ve ta nga la ngal chak deuh pahnih in ruatin mathlir tur an kal ma sak tir boka dan khai poi pasal tha lian zapawa len chim pasal tha suat lian le rwal lung pasal tha be khu khai te chu an naw te nen sate ek khwa chuan riak muk main phulpui lal sai khu male sate ek lal doro da loma alo tla a phubalak na rem chang a mangin kang hun run na chuan an pasal tha te enge moza an tel tir ve don ta ni
pasal tha lian tlinga te pawh hmathlir tur kal hmasa an in ruata hmashruai ten an hmel ma te sate ek kwa an ria thu an chiat chuan sate ek daya chuan ria buk pawh swal lem lovin zan chu an tumtawi ve ta ringot maya atu khua alo var chuan khonga in thurual pasal tha mi zalidon te chu sate ek khua atangin tlong ruam panin an chuak tangwa ngwa khumtung pasal tha lian tlinga chuan sate ek le phul puin an puidon ti asha chuan anaw te pahnih chu tir ngalin an hnung lama an chan tur thu acha ngal boka kang hun lam chu ruk the ang berina pantir le ngal ta char chara khumtung pasal tha vungzi kale anaw te chuan kang mun chu an thlenga an thusia chulal hne na an thlen veka rual khu mate po bol te pasal tha te le lungphun pasal tha te nen kang mun khwa chu amani khan an lut to a lungphun pasal tha te hian an kho chen om te puyan tu ve awang chuan pasal tha som thum nen an ron thok chuak ve boka kang mun khwa chuan pasal tha rual chuan in pel swaw swaw mai ani pasal tha vungzi ka ti thuthlen an hriat nu chuan kang mun lal thanzi nga le upa te pasal tharwal te chuan ral rel dan tur chu lal in chunga chuan an rel ta ngala lalpa thanzi nga chuan kan khwa hial run tumin an ron thok chuak le chu ani a ti in pasal thamita tang chuan thin rim na chu aron lang chuaka khulai khan sate ek pasal tha te kan lo dan na mun khu lo dan nan kan mang le anga arem em ani pasal tha zalu ta le pasal tha man chunga chuan in sha to kha khulai khana khwan kan hruai lu nge angai bok don ani tuna khandang kalrem kan sheuta a kan kal khan thar khu no pina khan hui zok kan zo thi rangai don ani a han ki char chara upa za khu ma chuan ni e lalpa soi kha adigani en thlatur in tirpo tha in ka sha khu khana khwan kan hruai lu phot chuan kan khwa chu an ron lut lo topang alo ti ve a pasal tha zalu ta chuan lalpa tuna ka hovin khan thar chu kan zuk ti pinganga khan hlui zok chu kan zo thar ngal don nia ti in lalin chu achwa zui an chwa san zui ngala rual khu ma chuan kan hmel ma te chu en thlaturin ka thian te nen kan kal bokange ti in thang shimale ral bilate nen chuan lal in chu an chwa san zui ve boka an ram chin lampan chuan an duk zui ta par para rual khu ma chu jik pui angai to na chuan ati thin rimin an hmel ma te ma chon chu achak zek zek to a zoite hian jik pui karon chan chuak nge yang che ati sapa jik pui chu laltin khara chuan abe seru reng mai bok nen lalngur pui lian ate nu pala ati du da kher maya lalngur pui lian a thin rim chuan tin khar ngoi takro zang kho abung punge yang idu le ke chu min thatla kanu pui fanaw te chu chhuaro hanti a laltin khara chuan ifanu zik pui anganu la mel thale pian nal hi kala mulo kanu puya kanei nge yang ti in nu so zui ngek chuan hanti vela lalngur pui lian awang lai pu a pasal tha tia in chal ve ngat thin rim na chu aso sang kher mai ingamani chuan ka kut phuar na hi han phel tir ta che I in ma chonang miang ati tarap maya laltin khara chuan lalngur pui lian na chona chu enga ma ngai du lawin zik pui biang te chu a han chu sak vela zik pui ngei lu tuk chuan nang nei ai chuan thi po ka thlang zo ke khoi po min khoi to su ati vin thata pasal tha lian tlinga naw te chuan pasal tha zalu ta te an mu chuan ral an ni mai lavin an biru a an en thlak nu chuan an tong kam man dana kang hun pasal tha ti an ni ti an sheta a an biruk na atang chuan an chuaka anin hmel sha tir ma sate te a an po pheita a zalu ta chuan animo engthu ngei local puile a hanti a pasal tha pakhat chuan an hmel ma te sate ek khwa an ria thule sate ek lal le phul puila lin an pui thu chu an han shila pasal tha zalu ta chuan animo in kho chunga hian kan lom tak zet ani ti in anaw pakhat chu kovin khwa a ashwai tir ta ngala pasal tha zalu ta te ho chuan an kal khan thar bel tak chu thuife kal ngai lo na ang chuan thingro atang ro le na ro te chuan an ti hnoka kal tlang ngai lo ram ang mai chuan an siam ta a
kalkhan hlui zawk chu zo than tih hriat tak hian an chei bola hawpa in chu khana zel chuan an kal haw ta a khua an thlena an thu hriat te lalina hriat nu chuan sate ek lal le phulpui lal te nen hian inrem ti a dawn lo dim doina hian ra tha chhuah fo lai hian ra thalo po chhuah ve tho ani hi dim doina an phu to love ati ta huta valrual te chuan tlong an kana tuizo an kan thla a kang hun ram ngoi do muala chuan an thu chol ta nguk maya rual khuma te chian thum chuan an mel ma te chu an lo en thakara tam an ti hle maya ma se an zam pha chuang lova an thin rim na chok chuak lek fangzo kani an ni lampo pasal tha an nga a bolte pasal tha le lungphun pasal tha te nen phei chuan pasal tha za thum don chu an ni ve reng an ni ve a pasal tha lian tlinga ho te nen phei chuan me za thum chuang an ni bok don ani enge lo theng don ti che lo chuan an nui dar dara an zinga huai ber pasal tha lian za pau chuan kang mun hi engtia hlangi alani a han ti lung lunga pasal tha pakhat chuan a hla to love kan ma khian tui thatna lai a oma chuta chuan azan ja tur te chhumila khovar ma in kang mun khwa chu kan run don ya en thlatur kan tir po anga yang kan run tum te hi an lo sha chuan chan khan min nei tharo puya tamviau ma ila kan che cheve thei thavani a han tilang langa pakhat chuan ni e kan ti swal to a film khur ve hle angai ti in alo tui hi ve boka ra khu ma te chu an thu hriat du an hriat nu chuan an in sasenga an hnu ma te thupin kholam panin an ho zui tanal nala en thadu te lo en thaturin an khokot chua an thlen chuan ral bilale rual khu ma chu an biru le a thangshi ma chu an thu le hla te thlen turin khua a alut tlang ngala an mel ma te po tuite an ina an chol ha dam hnu chuan malam panin an kal le ta a tui khur lui ruama chuan an chola zanjia turte an chhuma en thlatur chuan sate ek pasal tha duai lovale anaw chu an chuak zui ta ngala kang hun khwa chu an khosak phum pa ngai nan khosam ya mia a pasal tharwal te ero dai lama an biru bo zo hloma zanjia ezo chuan nau pang twal chairi pu an dan pa ngai nan rile nak nak to a una mel hai hun vela chuan mel ma en thatu te po chuan phim khur takin khwa chu an ron luta an khwa chu ra khel om pu a an om lo wang chuan le ral veng tak ngal po an om lo wang chuan an thamwang hle ni hian an hria a lom ru takin khwa chang chuan an in sa seng zui ta a rual khu mate thian dun po an bi ruk na atangin an chuaka khwa chu an luta pasal tharwal te chu anin ko khom sang sanga an mel ma te lo lam bun tur chuan an chuak tangwa ngwa a khwa chu pasal thaman chunga hovin mi enge bozat chuan an venga pasal tharwal ral ma chon tur zinga chuan an lalpa than zinga chu telve thlat maya engtik line nge alo telve man reng an chelo rual khu ma chuan kapa kirle ro lal in tunge waplumang hei fapa I ai ka ove thei to hi a han ti a lal chuan taite ka upa ti andam chu chuan lal in chu wap tu dang an ngai love hei bak ral ma chonin ka chuak to khernang ka khwale tui chan him tur hian kala chak to kani lal in chung luma tom reng hi zong kaning ve ta reng renge a han ti a rol khu male apa pasal thathin lungpu lo nei lo te pa fa chu engtin tak han che angmo rual khu ma chuan apa chungai sang takina han ko a kapa nang anglal hi anwang le ang film khurang che ti in an mel ma te do tur chuan malaman panta a valral te chu an phurin an lalpa me ral do tur a pen chuak ve ta chuan phurna le hwai sen na chu an thin lunga atu thara phur takin an kal ta sau sawa an chan khan hun an thlen chuan lalpa than jinga chuan ra rel dan tur chu han soi zung zunga asem ngal thap boka an chan khan chawa chuan pasal tharwal te chu an om ta fara rual khu ma chu apa bula chuan na om ta tlata an mel ma lo che chuak tur chu an lo ngak ta thapa lalpa than jinga na thal fanga thla ma chuan tu man thal fang thla lo tur ani ti in anin shil kwal ta veka
zana lo reya zan lai lo pel chuan in ring takin an silai te chu an hum ta fara a chen te phei chu hlau wang ni hau lo hian an khur dar dara an silai dom na kut te chu a hu dup mai boka rual khuma chu apa bulal tanga kalsonin pol tin te chu a tlo kwala zam lo tur le ril rufim pu chunga mel ma te chu pachon turin a fui zela apa bula chuan a lut le ta a an mel ma te la chu hlotling tur sa in ngain eng hel nei lo zet hian me cher nen an ron te ta chua maya an tam tham boka an thom pu an aviau mai an ron nai zela kang hun wal rual te chuan an silai chu an lo hum het sap sawa lalpa chuan kan thanga an ok ta a han ti sapa ama shwai te chuan an chan khan chu an ron dai lut ta a rol tharra la do ve ngai lo te chu an hel hol nge an hlau wang ni lo chuan an zun fip te chu far fap to a ama shwai ten chan khan hnung beran thlen chuan injin lok na khun po pe du lavin lal than zinga silai chu apuak thora mel malam an shwai tu kal ma saber chu let ngal topa silai apuak zui ta tuara mel malam chu me cher chi chu a kalan ni awang chuan rual khu mate chuan tu tha ni nan lo kap mia maya mel malam chu an fu ngal phoka na tuar cherry chuan a zui ngal chu boka chulai kham cheng chetak mun chu silai ri le na tuar cherry chuan a lo khat zauta poi pasal chalian zapau churing taka avin me cher ti hlum ro a han ti tuara asoi zo che ti chuan a oma silai mu chuan ron deng tota chele tur omlo chuan a tlu zoi tarenga an mel ma an chan khana lo lut te engem bozat chuan nun na an chan khana lut ve man lo chu atam zo kan lani tlat chung ho chuan thing le lungte in phen nan mangin an ron kap let ve ta chur maya ma se rual khu mate lam chu be chan nei tha an ni awangin an la him pial hlom akha tok chuan silai puak le that thina a chang chuan na tuari in a zui le zau bok mel malam hnunga chang chuan pasal thalian tlinga le anaw te chu an che ve ta a hnung lama chang chuan silai ron puak ve ta zot mai mel malam chu an che thata an mang angro ta khel mai tlan chedon se an sirton ve chu kham sang tak ani mai si a phen tur tha zong chuan an tal boi ta na samaya silai puak ri atop ta dua ka khwa wang kal lai an soi ang main are ta duk mai zanaran nung sham chi shampoo sha tura omlo are tlok anu de chuan na tua room ri chu aron om ta zau zawa tu mala chuan chet zai an relo an om huna chuan ngoi rengin an bok thapa kola lo eng chan ta dera chu vele chuan lal than jinga chuan khai o kan mel ma te chu dim hau lovini han kap le ti ang a han ti a silai chu apuak zui le ta tuka mel malam silai puak chu akhat ta phara kang mun lam silai la apuak ul reng mai si mel malam chuan silai hlawan cha cham to ti an shiat an hlau kher maya an bi ruk na chuan chelavin an om ta tlata rual khu ma chuan kapa silai hlawan cha chamani nge yang khwa avar to ai bo chil to mayang u a han ti a lal chuan karin dan chi ani ti in anaw te chu silai hlo thun sanin bo chil tur chuan a han awa mel malam chu a kotop tak mewa an chang to a an mangpo ang to tak zetani kang munwal rual te chuan silai nen an hnai phei ta a an hnung lama pasal thalian tlinga te hovin an hnai chil phei ve boka silai chu puak le ta zota mel malam chu an bi ruk na hmuna chuan an let top topa lal than zinga chuan chem phorin ibo ang o a han ti a mel malam chu tlanin apan hnai ta a anaw te po chuan an chem phorin an mel ma te lama chuan aw dur pa in an tlan phei ve ta ngala silai lo puak dota lal than zinga chu pai noka atlu zui don tamaya thangshima abula chuan alo pom nola kapazing icha mo ti pa in mun him lama chuan akalpui ngala mel ma te nen chuan pasal tha thi ngam rual te chu an han in sam ta a rual khum ma chu akodwa duaka anunga ral bila chuan azui boka kang munwal rual te po an him kim thei bik lo pasal tha zalo ta chuan khai o kang munwal rual kan zam ngai lo ve tu ma zo lo tur ti in
ahmalama mi ho chu amirulak chem chuan avai phei pop popa pasal tha vungzi ka chuan a zui ve ngal boka an hma ding te chu an tlu phak phak mai boka a koto pachang an hmel ma te chuan tlom mai an tum bik lo an thei ang chuan thi le thi ti in an lo bei let ve a kang hun wal wal te po hliam an tuar nuwa la pasal tha som ni lai in nun na an chan ve to boka lal chu mun hi ma shwai thlen chuan thang shima chuan a boi som zui ngal fata a hliam te chu en sak zung zunga silai mulu na chu aban bul hnai dar zo na alo ni hlawa thang shima chuan kapazing avan van nei thak vele silai mu chuan point soi tam love ti in adar hliama chuan ram hnim dam doi anwai nok noka abel ta tlora lal thanjinga chuan thang shim kalome analavania kanau te engen anti apoi wo zok ti in thoa mel malam pan chu tuma thang shima chuan lo dangin ti hian lo omro keima ka wakalange ti in akal san zui ta ngala mel malam la an pasal thati an chan zo to si mi somthum or chu daman la om ve a an ni tan be le dwal la an ni to si lo alai lum an in chu emoti mai turin an ma ni chu an om khom ta twa an hnung lama tlan chiat tum se pasal tha lian tlinga te khan an lo thal top zel don boxi tlan chiat na tur lam shelo chuan an in bor khoma rual khuma po ataksa te chu thi phung to a liam nei lo ang mai hian ala har wanga mel maladam te bo pheile atum lai tak chuan pakhat chuan kan tlome kan nun min zo asham ro ti in ron aw ta a midang po chun ron aw zui ve chua rual khuma chuan a hmanga izi pui ti shi om tu thinrim takhian a han mel tur khui maya wal tu in run khan ngai dam dil tu che upo in zo chuang lovani lom ni damin phu bi kem ni a han ti a apa che chuak zoka rual khuma chuan hlau thong takhian abula chian pa ding ral bela chu khonge ka pa hi a han ti ringota ral bela chu han hoi kwala chuti lai chuan thang shima chuan rual khuma o chu lo sha in angai to om love aron ti wata rual khuma chuan uzalut iti in o ti in apa omna lama chuan thang shimani nan tlan liam ta ngala apa chaw taka mu atum lai chuan lal thanji nga chu hliam nei lo ang mai hian alo dinga rual khuma na mu chuan alom lu tuk chuan a kwa chota kapa pahwai sen tak ka nei che hi kalomani ka veng him zo lo che a min ngai dam don nia a han ti a lal thanji nga chuan taite keima ka inveng him zo lavani kha tite u kannau ti omnei pan ti ang u khai a han ti a pasal tha zalu da chuan an mi man te chu anaw te phwar hlom tir veka lal thanji nga ten thlen phei chuan anaw te hne na lom thu han soya an mi tha ruang te chu an thiar khoma kham oi la ya chuan an lum ta veka an chian thita te ruang chu azon na turan siama an siam pe nu chuan kholam panin an thil man te nen an chian te ruang zonin an kaluk to mai ni ko chuan thenga bo hla an cham nu chuan kho chung an lo zui ta ngala an pasal tha te hne na chang bo hla cham ri tluka lamoi kang hun mi pui tan chuan a om kher lawang mi pui te chuan hlim takin an lo hwa ka ma se lo makim thei ta lo chen khat chu an tap zui roi thonga lal in lampan chuan an kal zui tangwa a bung som pariat na atop ta e soido angin rikot na mun tur hi kan nei thawak lawa kongpui bulte ni bok nen thoma tam thin khop maya min lo ngai thiam sham turin kan ngen chewa tin tun chum chu ka chiar fu hlei thei lawa ni danga tluk lo mai theya angai thak nom tur ang po in angai thak nom kher lo mai theya ni in mi sia thiam na kan dil ngala like share le comment min lo pek sak chin tu te zong in zawa ya chunga kan loma min lo subscribe sa ka wang po in kan loma min na subscribe lo ten khongai takin min han me sak le ula kan lom ngotang